Zophai Lelte YouTube channel share tu song te chibai leve gole tutuma chuanin film lockdown lai te nia bikin Mizoram lam big tan ti chuanin helama poni se mitam takin na an chola chutiang boro kara film te kan endu thina YouTube kan han zonga film tha tak tak en tur a full en tur mu tur omlo thina ti chuanin Netflix te kan han laya bikin memar lam biga chuanin kan rama tang sport lo tam taka thina ti chuanin YouTube ngai ngai poni se film tha tam tak en thei lo a top thanga en tur lo hi atama chumi nia wang chuanin eng tin nge kan enang tin kaipon ka zong na sa ve thin khop mai Fast and Furious te ka zong na sa a YouTube lama te ti chuanin eng tin emo download dan ang chi te ka zonga zon mo har sa khop mai ti chuanin tu in emo link ni lo an run da chu tianga te chon kan lut sual noi le thina hun kan seng sa thai em ani tuntuma chuanin eng tin nge ol sam takin film kan en thayang free poisa pek ngai si lowin eng tin nge film kan en thayang film thatak tak kan en thayang ti kha kan clear ho don ania chumi malokin hei zanin a hianin kor thar ngal tak mai karon ha a he kor hi alpha and omega phone dor nei tu ziran min pe kania ka thian te hian kan lo hian hlawa saila sa hi in chei ve toro se ti emo min fiam thina ka in chei thom no hi ka uluk viau lo ka hak to chu ka du ang chi chu hatluk tuk ang chi hi ka ni ve a ti chuanin zaina chon hei kor thar nen nal tak karon lang thaya zira chunga ka lo me ma alpha and omega phone dor kha in lo va dor ve chur don nia ti kha ma sain ka soi du a ti chuanin a phone dor a hianin promotion ang chi te ti chuan gift ang chi te tam taka ani ti kha ka soi tel du boka a address tak hi a bikin Myanmar lam big tan yuma bank tahan yuma bank kot panti trai kom chak le a khan a oma in lo va dor ve chur don nia ti kha kain som non le du ni an soi tam ma in a poina lut ngalang masabera chuan Play Store kan lu tanga ti chuanin JO kan search bar kan type anga JOLIN FLIX PLAYR search nak lo nei to sa wangin hei ka met me nga nangi chuan lo search anga ti chuan MB po tam lo ma MB som ni chaw ni ya download tu po hi 100k vel chaw la ni ya an la tam lo ani hetiang apps thal tu ke ju download tu tam de ni om tak ani nan zau te pa chuan kan install anga install me ka heta chuan auto install tur ka ta wangin phone then ka ta chuan install ngal lo mai the ha install le chopanga ti chuanin engi mo fakna hiaron lut ve zeu thin anga chan chu he apps siam tu te thil ti dan po ani mai theya khata han start han metanga fakna om ve lo hi chuan hemi apps siam tu te tan hianin enge ka tiang sumlak luna om lo thei dona ti chuanin ti han film thatak tak heta hian om te ani tharang film ang chi te po ni se ti chuanin kan hnung lo ka film chuak Fast and Furious ang chi te po ha ta hian oma ti chuanin Spider-Man Adventure tunlai film thatak tak chu atam khop mai ta hian search bar khen ni du han search kol sin lai film en du zawang chi kha tam taka ka ring lo te po chu ve mai thei amai ro chu Fast and Furious ang chi de han Netflix nge apo lo ania ma se hela hianin he apps illegal tho ani nge mo te kati taram lama hetianga film du mu turom lo po anda hi chuan ma se nge thaberang chu relo ho tian ka search sin zelanga du zong te nang ni pon lo search ve ola
adventure ang chi te po hi hei om kim me ma Fast and Furious hi en chinang o ki enge mo fakna ron lang thin ki mo video kan en don po hian o he fakna ron lang le to a hi achunga vir hi nga a vira zo a skipa x me mai khani Nothing's more dangerous. Grab the wheel. Something's up. I think I can link into their feed. lo chok le anga ti chuanin Spider-Man Far From Home ang chi te Far From Home po kha i Netflix a han om lo time kha om lo in ka ria ka chiang sia to lo hatiang kha ni he FC a tha khop mai in lo tang kai pui ve ngei po ka ring in kho har a nem ve ngei ka bai sei ti zong kha ni phot ro se FC lo mang tang kai ve ngei don nia ole khati zong kha tun tuma kan thlir ho thei chu ni le phot se thlir tu ten in hlok pui ngei ka bai sa ya Netflix ang chi te hi poisa ngai lawa en dan ang khrik sa emo ang chi te tam tak om nan amai ro su kan amai ro chu kan phone security hian in ange bol lo emo ange mo thil poi thei tur a mu ang hian om tlat thina wangin i tun tuma chuanin kalarun chop suak lawanga le peka ange mo rem chang dang te a om ani le anron tilang le tura kami kan en thei dan tur kan download thei dan tur kha kan thlir ho le tur angai la o hati zong kha ni phot ro se kan lo me